Pasal TLANGVAL ziaktu Vincent Pachuau daw punga chuan anu ina tin zon chuan bi fia nge ya nga ya ni chu mel mai hretu tu emonen kan vala bi fia don nia ati ta ka chuan suak chuna point a thangot takang kan pasal tha thiranen in la thok chuak aniang chu alo ti ve boka ni soma veile chuan pasal tha thira le do phunga chu mual per lam hoin anin chir chuak ta hemini takhian thang ru mate po pasal tha kai velanen tlangwal parukin an zui boka zong du ngo bok chu an pan le ta zong du ngo hi tlopo zen zen lo ani awangin sa point an bo na sa in sa tam viau renga pasal tha te chil ti put tu ani thin re ngani do phungale thira te pan hi chuan an la kal ngai lo na mual per kong chu zo sualin kong an bo chiam nuwa an chua tanga anili na tlai thim don ruaya mual per kot chua chu an ron in pal thleng ve hlol maya kot chua chuan an din wang nuwa kho chung lam panin an ke an chep chuak vele ta lalin pan top chu thabera an hriat awangin lalin chu an pan ding ngal nala lalin an thlen chuan lute dilin tlangau panalo chon nuwa chuan lalin chung chu an dai lut ta lalngur saya chuan kha mikolin ni mo koilama tanga local nge in nia eng ti tura ka wang khuar on dai lut nge in ni le alo ti dam thuama pasal tha thira chuan lalpa ke ni hi bok tlang kho tuiliak kan nia khual pang zinin kan ron lut ve roi mayani ran ngo te po kan zong nga lang chu ti in intinel om takhian an nui soi deuh ba ya lalngur saya chuan animo in local na hla hle mai in mong te kha han hung ro ati mek lain do phunga chuan lalpa hei i khuwa hi amun ma re min anuam hle maya ni thum vel chu kan chamin phal sakang chu mo aron ti dam ve thuam rova chu tianga okidam chu phu chuang ngai heklo thira point makati hial zawk ani lalngur saya chuan indu phot chuan indu chen in cham thayang ma se buaina erawh kan du hau lovania alo ti thave mai boka do phunga bok chuan kan lo melal pa kan laka tang chuan buaina chuak hau lovang khoi nge thlen in dap chop te kan langai don sia kan chuak phutange ti in lal in chua san tur chuan an ding dun ngal traya lalngur saya chuan amel deuh vung le ngal an chuan hu chuan upa pakhat chuan lalpa kha kan khual te kha pasal than ningat mai ti tur enge motak nei lo chuan kan khua hi an ron kai ngot karing haulo alo ti ve bawa lalngur saya chuan adikang tlangau pa valu pa ro khama vako lok ta che an ti chuan tlangau pa po atho chuak ngal thara tlangau pa chu atanga muam da po alatling lawang ti om vela chuan tlangau pa le ro khama chu an ron in zui lut le ngala upaka bruai chuan shima pa chu iwangal chakreng reng vemole tina lo nu vura tlangau pa chuan hei thui ka kalma in kan in tok hlau maya kan ron in zui let le ta ni hi alo ti ve mai boka lalngur saya chuan khama mikhwal pani kan neya an mingla zona chang kan lo hrelo le ngala tlangwal te lo bi zui tir deuh done mo chukatia hei rovi pa thla ngam zan lo ni hi mo an ti chuan valu pa ro khama chuan ole tlangwal te ka lo hril don nia zanina zolbu kan ron kai ve tura ngaila an ming te chu hriat ka lo tu mange ati hnu chuan lal in chu a chua san zui ve ta thangru mate po zong du ngo azan li an riana anita salian tham deuh ka an du awangin sate deuh chu han thong tlan ve thin ma se thalan thla du ri lo an tlangwal hruai te la chuan an thla angam zan lo ti hriat takhian an tri deuh hra reng maya anau pangber thangru ma chuan hlawa hre ve lo nge ni don ni a kho chung chet vel mai ni hian an hria mak po an tiru viau reng ani
zanli an riana tu ka an han vak chuak le chuan sangal nulian zet mai hi an muta kai vela chuan an bi vanga ala hlui lo top mai kan pi le puten ngal phusen an ti hnu nge ni in ka ria I chui chin te ang u ati chuan an phur tlang kher mai an tlangwal te hi an tri deuh tlat ti kai vela hian a hriat awangin buk nget na ya buk ngak in da aya ti in an thlen topa buk an sual le mai thina hemini po hian an vain an in zui chuak le ani an sangal mu chu an chui thui tola a hnu a thar tu mai si an phur tlang tak zet to ani nakina chuan salian zui tu tho mit chai le tlip an lo tam ta viu mai an naw te chu an in hiat le su thin thang ru ma erawh chu chung thil chuan ati buai ve hau lo kai vela chuan an naw te chu thom dim ro u kan hla to mi alovania ti in an hrila pathum ve hruain thang ru ma te nen chuan an in then ta thang ru ma te chuan hnu chu an bi zui zelanga kai vela te erawh chuan an chhak sir dewa tangin thang ru ma te kalna lam tho an pan ve thung don ani thang ru ma te po fim khur takin sa hnu chu an zui zela mautluk ni vel chau malama an kal le man tia chuan an pia korte a chuan thom an hreta thom dim takin korte lam pan chuan an kun phei dan dana korte lan theina an va thleng chu le korte lung vel chu ngal phusen an ti nge mai chuan alo nor khok top lai chu an va muta an zinga pakhat chu au chuak teu kher mai emaw love chu tianga sangal lian chu a om theinga in an ring tlat lovani thang ru ma chuan a silai chu an tin vanga a met per tre tia chuan thoma hriange ni a benga tun deuh hrua an lam chu aron mel tarun mai thang ru ma silai chu apuang ngal thora alo thlek son man hreta wangin a chal da ma tak ka tum ani veinen amit ding lama tak ngen mu chuan avadeng sok maya aop niam suta atlumai done mo anti lain arang lutukin aron ding chuak le a an lampan chuan aron dok chuak ta phu mai arang lutukin an person ngal dora an zinga pakhat chon chu thuk vak lovin aron pir thler man tho pia dewa chuan a in herle thuaya aron phin pheile ta silai sona man om to heklo a silai chu a the thaloka a chem churang lutukin a pot dok zoka ngal phusen lama chuan a lim chuak ve ta phut mai a thian te mak ti lutuk chu an ang phu ringot mai ani thang ru ma dok phei ve zok chungal phusen nen anin to chil tre tia chuan veilama pen thut pa in atleng phei ngal puata a chem chu lei rula avai dok ngal zok bok a chem chuan rule ti sa chu alo ngam ngang ni turani ngal phusen ke ding lam a malam le nung lam chu a chok phei thot mai rang taka tho chuak le ngalin ngal phusen ke chum to lama chuan adok chuak le zoka sang taka zuan pa in ngal phusen ke khing ni bul to tho chuak thei si lo chu a ngonga an chuk sa ngek maya asat tu thape kana bok nen a chemina zir boka a ngong za ve aya thu ma chu asat lu thleng hia lani amita akana khan ati buai ve bok nen chu tiang khop hliam chu ngal phusen tan me po tho chua pui chi ni to heklo a op rupa anguk shui ringot to mayani chuti lai chuan kai vela te ho po an ron thleng ve chia thang ru ma chuan le kapa anuk chat ro le antia kai vela chuan mai maya isania nangma nge ina nuki chat turani alo ti ve tlata wang chuan thang ru ma chuan asilai the thlak chu charin an sole chat chata mun le muna athuak po hakin an ka pop mai chu ngal phusen chuan ake voi thum ve la leng ora achat thlazuita kai vela chuan ngal phusen chu an bel chianga ake ding lam male anung lo bul muat mai an mu chuan anui saka a ngonga chem lu na ti riat tak lo kau hak an mu le phei chuan
anaw chu alo puitling tatak zet ti reta ni ngal phusen chu an bial lai renga ngola chu khap chen zetina lor chu vun mai le ngal kai vela chuan an in zut at mayang ti hlavin a chem jang lam chuan an khong bil vek phota an pia deuh loka korte tui luan na a om boka chu kor kama chuan buk an zar nan ngal ta mia sa chu an phok loka buk kota chuan an thiar phei ta tlau mai an thiar na nai boka karlova an thiar zo der arep na turte an han siam zunga asa athanem bok nen an buai mar kher mai ma se an buai na chu an phur na chuan a hlia ne ema tu man hale chawan soi hau lo an ti tur ang chu phur takin in fiam bor chung chuan an ti zung mai ani sa an chan zo meu chuan khuwa thim don ruai to a anom na phei chu ngo chung ani boka athim rui to sa chu an rep far tluk maya an sarimin sapuya ko nge don ti hria in pasal tha kai vela chuan aru lian deu le asa chek nok emaw za chu an pia fe a chuan an chep nu boka lenglen hun vela zanria chu an bar ve thei ta hra mani zanrian bar zo nu chuan sarep chu vilin an in fiam bora tlangwal pakhat chuan ruma ni chin khani hlau mi alo ami alam pan khani tlan chuak ve mai sia kalo hlau thon man zia chu ti in thang ruma chu an zota thang ruma la chuan lau man po kan ni lo ani kha khati mai lo chuan ama zawk khan min ron phin man don tho sia ti khan set kala ve to pani kha kawan ne akal tluanga a hliam zawka ka tang lo mai ani ti in alo chang ve maya kai vela chuan thura engtin moru ma chu an seta han soi chiang te hriat chak tak hian alo ti thua ya thura soi chak zong tak alo ni turani athun phel ang parin an soi fai takel maya thura thu soi an han rezet chu thang ru ma chu an tluk lo en ngal chiang ple thang ru mala achan chin hlir an soi chu nuam lo atina samaya akha to khian a ho e alo ti ringot mai le ngala thang ru ma om dan kai velan an mu chuan a zelanau panglutuk chuan anu ya ti zangang ni turani anui phut le ngal chutia an ho tu pa beranui ta ka chuan an vai nui zota thang ru ma chu anui na saber bera ala tang zui tlaivar deuh thoa an in rep ta ka chuan an sare po chu arep tha thokhat to boka an mut san ve ta atuk zing an han har chuan thang ru ma chu alo om le to lo kai vela chuan khoya nge ru ma hi tin anaw te chu an zota kan har ve meu chuan alo om to lo an ti ta ka chuan asilai le a hriam te a omem ti in an han zong thata asilai vel engma an mu tak lo awang chuan ngai thatakin tuk chuan turte an buat sai ta sanga tuk chuan an bol zo po chuan thang ru ma alaron lang tlat lo tuk chuan bar san mai an tum lai chuan an pia dewa chuan silai apuak dota sapui rum thomin azui ngal kai vela chuan rang taka asilai lak le silai ring na lamatlan liam chu arwal ngala lo fing om vel chawatlan man tia chuan apia dewa chuan sapui rum chur thom a rezui ngal fim khur taka apan pheizel lai chuan sapui huk thot thom a rele a man mo to kher mai ruam deuh lai awa chuang chuak chia chu sapui le thang ru ma lo in ma chon lai chu awa muta thang ru ma chuan a chem hum chungin sapui mel ranin alo dinga a om chu sapui hamna ti hriat takin alo thi truam to mai le ngal sapui po chuan hliam na taka tur to ti hriat tak hian a ke chu nuk ti hian atol ve hrut bok chu ta le ara narang mang khengin sapui chu thang ru malama chuan adok chuak puata chumi rual chia chuan thang ru ma po sapui lama chuan adok chuak ve ngal zok anin to chil ma chuan thang ru ma chu thing thi in
sapui ron zuang chia nuaya chuan atleng phei puata achem chu chho zong in avai chuak ngal zok sapui po chu arum ngal hok mai pia dewa chuan ril uai nuang in ava bok thor le ngal thangru ma chu in siam rem le ngal thuain sapui lama chuan atlan phei le puata sapui ron tho chuak le tur chia chu zuan phei zok pa in achem chuan a ngonga an sat ngek maya achem in a zir bok nen asat tu thape kana boka angong chum lo na chu tlem te tak tak ani ome kai vela chu aron lang ve nga la taya I thaim kha aliam ve man se ni mo aron ti tak nga chu la chuan thangru ma pon liam nei ti a reve chawani a om chu sapui hamna alo thler ve hak mai hi alo ni a thila chu a chuak thadu fu mai le ngal kai vela chuan a om liam te chu an en sak zunga ram hul dam doi a muang ang te chu la khomin thangru ma liama chuan a noi sak vek nuwa adiar chu pot thlerin atuam sak ta thlapa chutianga thangru ma liam an buai pui zo chuan kai vela chuan isapui tha me so vatan ro le an ti a thangru ma po chuan eng ma soi lovin avatan ve ngal mai bok kai vela chuan tiro tuk chuan bara hune kan thian te pon min lo ngai tu lu tu ka nge an ti chuan min lo ngak lok ro ti in apia dewa chuan an pheya nim kara tang chuan sakhi chal thazet hi ron khai chuakin apon nola kai vela lam hoi pa chuan he thilin chu hian kan buai tan kani kha ti in anui saka an buk lam chuan pan zui ta an thian te bulan va thlen chuan an lo hoi phok ra loma thangru ma sapui mei a lorwa chu an mudu viau mai zot ngam chia silo enge thleng ti hriat chak boxi in thangru ma chu an nai le rat thin chu kai vela chuan a hrethiamin thangru ma le sapui in beidan tlang pui chu tuk chuan bar pa chuan a soi thua ka tuk chuan an bar khama puar del rual chung vel an chong nu chuan kholam pan turin an in buat sai ve ta an thlen ril deuh to awangin en lain an thleng man don lo ti an hria an man mo vut du lem lo man mo lem lo takakal an ni boka leng hon ar khuan rual vel chuan kot chua an in pal thleng ta an rit lom boka an chaw ve kher mai muam da chung vel an thut chol nu chuan thangru ma chuan ngal phusen hlado an cham ta ala silai chu an met puak zui ngal dur bok an thom chu lal in a lal le upa te zubel kil mek te po chuan an hre chiang hle a lado cham tu po chu tu nge ani an hai hau lo lal ngur sa ya chuan chumi pa chu ka fa pa o nge ya ni chu ngal phusen hlado ni a kan hriat chu le tina nui vura upaka bruya chuan lalpa isha sual love kan thang ruma zet hi zong athana la za ngei do ne nau pangte in ngal phusenan keu mai chu ani mela alo ti ve chuara upadang te ho po chuan thang ruma chu an fak ve ngal lai laya an thom chuan nau pang mu to po akai har ni nge turani kot chua lampanin an ringal chel chul mai kot chuan thlen chuan an pasal tha te chu mei chernen an loading thapa thangru ma phura sangal lulian le ro pui zat an mu chuan nau pang ho chuan zon anin chu ngal lai mai lal in lampanin richel chu chungin an in zon chhota an hnunga chuan an zo tok theu phurin an zui ve zel boka tlangwal then khat chuan lo chok han tum viu ma se kan ha love an lo ti ve tlata wang chuan an chu lui tabik lova lalmual lama thom chu alo nai zela lalngur saya po a om mai thei talo mei chernen lal in lu ka sanga a upa te nen an lo ding lua mai nau pang ho salu zon an han mu chiang chia chu an dual thei hialani chutianga sangal lulian le ro pui chuan mual per khua ala lut ngai lo chu mai ani lo
Sutiang kopalian le ro pui chu an om thei ngai po in an ring lo ani ber ome salu chu lal le upa te chuan an kuai letan kuai let maya akha tokin aro pui hle mai an ti de usek le ngal thang ru man ngal phusena kap ti chu khua a akhat ngal thuaya zana la rei chelo boka salu en tuman ron pun saktak e mawang chuan lalngur saya chuan adu apiang en thei turin lalmuala chuan alak thak tira an en lui mai ani zan layar khuan ma deuh chuan an trin fel thei ta rama lalngur saya chuan ram chuak te chu ha zu te zuk tirin an sabeidan te chu an zota thangru mangal phusen beidan chu a thian te chuan an lo soi chak na samai chu ni in lalin an zota ka chuan soyan in chu nak hloma lalle upa ten thangru mangal phusen ti hlum dan an han hre chi chu an makti le ngainom ti boxi chuan silthli an thlau lo chau ani bere upaka prue chuan mita hunge soi chu ni lo se oi har tak turani chu le ati hia lani lalngur saya chuan thangru mangal phusen ka chu ai sak ngei atum ngat bur maya chu tlang au pa hne na an lo thlen tir khan thler tina au tir ngal khani a atu khua alo var chuan lalngur saya chuan thangru mangal phusen ka ai pa tlang hrai tumin tlangwal ho chu aset sal a phe thluk tira upa hovin an vok pasun ngak le setuaya an ron do ve boka wangin zingkar atangin an buai ngal mam hloma tlaila malo ni chuan khomi pui te poin puar takin ruai an the hloma ruai the zinga chuan khamrang pasal tha thira le do phunga po an tel ve a an ni pani hian mit an len viau maya ma se an du ber an la mutlat lo thangru masaka aina hun an man lai khan dai an lo fang dai sia thangru ma mel hi an lo labi mu hau lo hi alo ni a lalbula akho savel lai chu rala tangin muma se chutianga lalbula kho satur din muna adin an rin phak lo na chuan an mit atidel ri ani bero me an tumanga an midu mel an mutak mai lova chuan atuk lama an kholama let le phot tumin an intin tuata ani sumi zana zolbu ka an loi le chuan thangru ma aron loi lut ve chia chuan munge ya pasal tha thira chuan an bi chiang ngial thina zolbu me eng nuaya ngot chuan a chiang ngam tlat lo a hriat ve lai kha chuan cher ria thil thel kha ni sia tuna mu hi chu a mela chuan ang viu ma se sain phut moi tak lian lam ani tlat boxi khoen huna bi chian ngai tumin ril ru asiam ta a zana lo reya mutzayan relta atuk jing var triana chuan pasal tha thira le do phunga chu an tho chuak thuaya zalbuk ria kho lo chuak tur mu theina laya om mun an lo rem ta mi mai khua lo var chian chuan tlangwal te po tho phakin mani in laman pan zela an chua fai vek to nu po chuan zan lama an mi mu kha an mutatlat lo pasal tha thira chuan makati viau mai zan lama khana musual zo kem niang ti te chu ngai tu nau chung chuan an thlen in laman pan nak naka tuk chuan bar khama chuan an kholam pan zai chuan rel ta kot chuan thlenga an thun muan lai tak chuan thangru male wal upa ro khamaron in zui nak lai chuan muta pasal tha thira chuan alo mel wanga mela chuan angati si ma se apian vel an entrin ni theina rebok silo aril ru abuai ru kher mai khan salla kha aming alo rede silo an mani an kalpel thleng chuan alo mel zau thina thangru mai ro chuan pasal tha thira chu a hai hau lo enge an ron ti po arin hriat theiani ma se enga ma ngai lem lo buaina an siam lo chuan thata ka ngoi san ri adu zawk tlat pasal tha thira chuan do phunga hne na chuan khu tlangwal khu a mai tlanga chuan kan mi zon chu ang viu na
mà sẽ khu tiếng á biển trà ni thầy tu ra ni bốc xì lâu tin thăng rú mà chịu ăn cô zava đâu phung á chuan số tiền ni lệ ama khu cần zon mấy tu la ni mẹ là ala nào tia riết areng bốc xì han lulul viau tur po ni lo kha alo ti mia mai si pasal tha thli ra chuan ngoi te số tiền ngót chu ni thei don em ni alo ni si lo khan buina kan in barlut le kan ni thei don tlatani alo ti ve thung do phunga ke kan ni in ti ve tok tan chuan amai maya tu nge kan kong han dau thei te chayang le alo ti muk ta ka chuan pasal tha thli ra point ani lei zu zot chiang don chinang miang tin thang ru male valu pa ro khamaliam to nu chu chak takin an zui nga la reu man ngai lo thang ru male valu pa ro khama chu an phathu aya do phunga chuan thang ru ma chu melin tlangwal nang hi khamrang saltlan bo khai ni lo mo an ti to maya thang ru ma chu lo nui saka chana tumlai tak chuan valu pa ro khama chuan atu chunge mo inia khatia kan lal fa pa te salini em iron ti ngot le alo ti bak nga lak thung do phunga chuan nui sakin o animo do phunga hian lal fa pa le fa pa lo hi ka hремai thin lova an ti chi chu thang ru ma chuan amu manga nula in anu thattu minga hril kha a hre chu ngal zok anui mel chu chople chilaron in thak ngalin do phunga lam chu an hoya zona min zo temni atirum vetal mai ma se pasal tha thlir chuan valu pa in lalfa pa ati ta ka wang khan buaina lian zok tok thei an ni ti hria in puteu kan ti palani saltlan bo kan zonga in lalfa pa nen hian an mai tlang alo inang dewa kan han zot mai chewania min hre thiam don nia alo ti tak zunga wang chuan valu pa ro khama point alo ni tak chu mà sẽ mi hi tu nghe an ni hre chiang ma salovin khati te tong khan trong kam che ngai to su alo ti ve ta pasal tha thli ra chuan do phunga chu tiro ikalang lam thui tak zo tur kan la nei kha ti na kai rang zui ta nga la thang ru ma po ain sum zo lo teu kher mai che than tho mai kha adu man to ma se a mela chian to boka hun thadang nga le afu zo ka ahria ta wangin ain thladul vele ta chau khani do phunga te an liam nu chuan valu pa ro khama chuan kha an ron zong nge che chu ni kha an tia thang ru ma chuan karindan chiani an zon buai ka ngai rei to lowang ke ma zo kin kapan huna thleng trep alo ti mak thung valu pa ro khama chuan ipan do na mo thil kong kalpo vani su ti khanan mi zon chu an mulovanga atop der ani mayalom aron ti le zel ta ka chuan thang ru ma chuan valu pa ro khama chu achan chin tlang pui phuba alala kim lo thu te chu a hril ve ta chung thu valu pa ro khaman a han hre chi chu ruma min ngai dam te thil ka lo hretlem e mani I chu huna ka zui ve ang che trangkai na kanei ve mial mai thesin atita zoka thangru ma chuan pakham ngai dam ngain ka chunga eng mai tilove in thiam lo du hausu ka kaldona chun ka hril ve em ang che ati ve ta do phunga le phira kalta chu an in ngai tu mu kher mai thira chuan an mi mu kha an mi zon ber ni a hriat na chu anei tlat mai si ma se an valu pala khan lalfa pa ti na soi tlata wang khan angai tu na chu abuai tak zetani do phunga ero angoi ngur maya enge angai tu ati po hriat lo hian akal pur ringota in bemi alo chuan an kal ngar ringot mayani thui takan thlen nu chuan thira chuan ani chiang lutuk aron ti chuak luai ringota do phunga chuan eng chu mo ni chiang alo ti hluk thung thira chuan khanau kha saltlangwal kan zon me khian ni chiang lutuk aron ti le chuan do phunga ngai dan alo ni lo na samai chu ni in ahun laia chiang ngam mang si lo tu na taka ani chiang ti kual level I lawem ni
ati ta khura chuan thlir alom lo mel chu nui zat thla takani do phunga la chuan khati pe puai ni mel khati dang lam kual lo mai te I ma ei mai thein sale bu changrum chhopani lain I bar ngam lova kalirot chung mai ani kha tin om zenei zatin thira chu antiel saka thira chuan mai ache nang anga hun le mun thlir le lova che tho buan du khopangai tu na tlem kanilo alo ti let ve sak thung anin mel rum dun to via vani chutianga anin nial pheilo long lai chuan an ma savom lian zet hi aron chuak nol maya an ni pahnia mu rual chuan aron bong pheingal ruak bok nen om mai na chi ni to heklo an silai chu apuak rual ngal thota savom chu abok de urup che hau lofa aboreng ta ka chuan athita anga in khira chuan nai phei antuma ma se do phunga chuan a phal tlat lo asilai chu an sole soka amu po athun felma chuan savom chu aron tho chuak le tatlat an lampan chuan aron dok pheingal puata an ni pani po anin then ngal phok do phunga chuan asilai so zo man lo chu the thlak top pa in achema phor ngala zuan sondor pa chuan an vai thlangek mai chu an van nei alakal tluang ri tlat do phunga chem vai thlak chuan a mui no a chok mok mai le ngal leinor nok chuan chu savom chu soi nei ve ni om takhian arak ngal nok mai ani chuti lai tak chuan thira silai chu aron puak le dopa savom po azal veta do phunga chuan a silai the thlak chu charin azen sole mol pa chuan kan mei to ya mai chu le tlema min hliam ve thelalom tina nui ang vura thira chuan tiro a cher lutuk lo hi asa thalai lai ilateang aron ti ta ka chuan savom sum ruk zat chu an chan dun ta anin hial na thel tu thata kani bero me savom khalo lang lo sela chu mai sen in muin an che man choi thei hial o masin kara zan thum ngotan rian nuwa khamrang chu an thleng vele ta khamrang lal suak chuna hne na an kalna chanchin tlang puite an han soi zunga lal suak chuna chuan engtin moiti lal fapa anti itiami I hayani lo mo kha sal tlangwal khan lal fapa chu ni thin ma se lal fapa ani na khua chu chil ram vekani to khoya ma lal fapa ani nek lovange tin pasal tha thira chu amel kho to maya thira chuan nia kepon ka chiang chuang lova ama nge kha chu ania an valu pa khan kan lal fapa tin a chal miu siani ati ve tlat sia wang chuan lal suak chuna soitur hello point ngoi ngurin chuat chu abi run ringot mayani rondak chuak le avutin enga nge in chian nga lo chian turin tu emotir chuak le vat ro atile ngal tu na ma se do phunga chuan e khai una pa khati buan turani lo aom na ber kan chian to thova muang marin set kan tho to zo kang chu le khira hian a resual havin karing lo chu wangin han chian le kher po atul to don em ni alo ti veta ka chuan lal suak chuna po ain beng dai ve theita ani khamrang khuwa chuan do phunga chuan zoi in lamtanga siam shet zela alam tang te hne na chuan in khuwa chiat na thleng ta zong kha siam that le thei chuan I to hau lova ma se anar kai tu ber chu suak chuna te pa fa an ni miaw awangin engti khuna po lo thleng le thei rengania chu wangin in ring om ro in suak chuna lalata na thalo ti hau silovin an thin lunga rin lo na tur thil atu sak mia zel boxi khamrang khuwa te mahun hi a eng lo viau po ti ila kan soi sual tam lovang suak chuna la chuan do phunga chu ati thae em renga athu chu ako yangilin azo mani bero me do phunga fina chel silo ama del tu tur mangkhong acholu tani ti re shehek lo le
thlasik voi khatan liam le meu chuan thang ru ma po tlangwal ti a chhir thei alo ni ve ta kum nau pangte in minga chera angal phusen ti hlum dan te chuan khual tual athan mai ba ka zong du ngodai dar ngam ani na te chuan a minga choi lian ani ber mai thang ru man zong du ngo adai dar nuai hi chuan atel lo poin pasal tha enge moza tan luta buaina lian tham tok anom ngai to tlat lo lalngur saya poin ashin lo fa chu fatak nen danglam na om hau lovadu sakin amangai viau mai boka ama thang ru ma hi amela tha in apiana dika anu na moi mawangin khotual mi te poin an ngai na hle ani apakai vela po val ru changzet to ani nuwa chung puinu loilu atum ve taru mai an lalngur saya chu aphur berbera tangin aman chu katum vekang ati deuh reng mai boka kai vela nu pui nei ni tur alo nai ta viau mai ninga vel lekina dang ta tia chuan val upa ro khama hena thang ru ma chuan pakham hei kan pasal thamo nei na ruai chu ramsa ngatina ni don lom ni anti chuan val upa ro khama phur zo takalo ni si ruma iwasoi har ve voin tlai lama ala la kan liamanga ya ni chu zanni thumtal ri atulom sia alo tingal sura thang ru marot na lalngur saya na lo hriat ve phei chuan taya liam rang ro pasal thamo loina ruai chu ramsa nge yani turani alo ti ve boxi nen valu paro khama chuan tlangwal ram chuak tur chu an som kual zunga mi som ni zet chuan ni thang herboy nuwa zong du ngolam an panta ani lenglen hun om vela zong du ngo chu in pallutin korte nar kin thazet mai an thlen chuan riabuk sual zai an relta riabuk tur te chu an hanzar zunga chome zonga chuana chi ni to heklo tumbu thuk thol nen ngot po puar takin zan ria chu an bar ve tho mei pui chep hluin an nui le dar thin zana lo reya valu paro khaman mudzai irel donang umiang anti chuan an mutadia ka tipoi tu pom hran lovin chu mi zan chu an tling tlave maya an ria mun hi zong du ngoton tir deu alani awangin ngoril lamalu tur chuan an che chuak le ta salian mel photan ti awangin sate deu te chu munual ma se tu man thalan thalo pahedil an pel hret nu chuan kor kamzol rem thata kan thlenga ta chuan riabuk nget zar an ril ruk ta khuwa la tlai lo boka valu pa ro khama chuan buk zar pol le thing foma zan ria lo buat sai turte an ruat fel zunga thang ru ma chet ve lo tum sek chu tlangwal ho chuan lo omai mero an titlat zel boxi ati ngai na hello chuan tiro ubuk somezon pain sanute I han sian mai teang heta om reng zong in thlahuna na du mai nui deu hau chunga anti chuan tlangwal ho po lo nui ve tha lomin han chuak tak teu a check hop te po chak omalom an lo ti sapa thang ru male bu ka chu an pia mual phardur lama chuan an liam zui nga la ni ala sang boka sanu po mu se ala chui fe ngam do na ria in an phur dun viau mai lo fing li vel an kal nu chuan sajuk niak la thar tak hi an muta anu la thar dana chuan nan chin mai thei in ringin an sui nga la thui po an la chui om love tiple tho chi min an lo bor ta lai mai thang ru ma chuan salian at nai ti ria in film khur tak chuan clip se na po chu enga ma angai du lo thom dim tak chuan a kun pheida dana an pia mual fai lai phul mun deu avadak chuak chule arin lo lutukin tumpang chalian em ki kheng pu to chuan phul nim chu alo pet muar mai le bu kan chu thilan mu ve zet chu atha khur ngal der mai ani tumpang chal anung lai la mungai lo ve an ni boka silai lek mai na chang pon hello thang ru ma chu har chuak ma sa in asilai chuan atin thin chutiang salian ka nan chuan
asit tharvi mai le ngal zen te chu an so bel le te phota thlibeng dani na zir boka an rima hre hau lo chu an van nei na ni thangru ma chu nan tin wanga tumpang nimpet aron hoi chuak le chia tia chuan thangru ma silai chu apuak ngal dota akana nai boka athel lo chiang kher mai achal da ma tak silai mu saver vorin aver sia ta ka chuan aop ngal rupa bu kalom lutuk chuan han pan nai ngal mai antuma thangru ma chuan alo potlet ngal vata asilaya sole sok pa chuan achala son kablero alat hilo mai thei ati po chuan bu ka ram vachal lutuk lo ta chuan ka tumna nei to tlat lo tumpang bulakal ringot chu aril ruwa alang ni turani thangru man silaya so zo rual chuan bu ka chu adok chuak phuta tumpang lama chuan atlan pheita pen sompo ala pen man om love tia chuan chu tumpang chal chu aron ding chuak le tatlat alam pana bu karon tlan me chu vorno tumin aron dok chuak ve ngala thangru ma chu atre thota asilai po puak ngal dok mai bu ka beng thoi fua asilai mutlang phei chuan tumpang chal da ma tak ama akana bulse ta ava verle tak sia chuan chu tumpang chal po chu a op le ngal ropa aron tlan phei lai kap ani boka leya op rop chung chuan aron tleng phei puata bu ka chu anol leng lop mai bu ka chuan asilai hum chu apai nol le ngal chu thangru ma chuan chhar thua in tumpang bok rup to chu mun le mun deuh thoa an kap le thor mai chu tumpang chal eng ang tan po athua ka thir tlang pathum ngotin aden ta ka chuan dam reng thei ni bi khek lo ake aleng uya azal ta der mai an silai puak ri kha buk lama ompon an lo hreve nge ya voi thum ngotarik ta ka chuan an ngaya thachi ato lo an sin bi turin tlangwal panga ngot wal upa ro khama chuan aron tira thangru mate bularon thleng chu an tre ngal teng tung mai ani tlangwal pakhat chu tlan let le thuain wal upa ro khama hne na thangru man tumpang chalaka thu an soi chi chu wal upa ro khama chuan cheiro tumpang hladau nen khuwa kan chhil lu don ani mo tiro apum nge yamit bi mu ve ka du ania atingal so mai walu paro khamaten thangru mate bul anwa thlenga tumpang chal lo tlungut mai an han mu chu lamngai lo atam zawk an nia wangin lian an tilu tuk chu soitur por helovin an mel tlok ringot mai ani walu paro khama chuan an hel kual thata heizat chu tumpang kan mu to alien ber ome ati chuak phong mai ti chuan a sa chu phoklok lokin buk an hlat lo boka an thiar ta tlawa anin thiar zo meu chuan khuwa po thim chiang to hle zanria tumpang satharlam taknen puar el ewa an ei nu chuan tumpang sarep chu vilpa in fiamin an nui bok loma tlai var deuh tho asa an ur nu chuan khovar lam naya mutzai an rel ve ta chawa an mu har deuh bok nen tho an hailo chau chu ani atuk chuan an bar lai chuan walu paro khama chuan voin chu mi pathumin bung ngak sela abak zong chu kan wak daranga kan muang ang kan kap to mai aniang chu hei kan pasal thain ama ruaya salian akeu to boka malin min zong don ni inalang ama erawh chu thimma in bu kalet le vek tur aniang an ti chuan phur hlom kher mai thangru ma chuan kein bu kalo nga ka nge ati ta ka chuan bu kale tlangwal pakhat poin ke po bu nga ka kalo omang an ti ve ta ka wangin wal upa ro khama ho chuan mun lia in sem darin an wak chuak ta a wal upa ro khama poin tlangwal pathum hruain an buk mar lam mual zo chuan sahnu an bia sahnu chu tamviu ma se han chui bing tur nu thar an mutlat lo malam pan chuan an kal zela mual khatan zo chuak le chi atia chuan an thlang dewa silai puak dop thom an hreta chulama chuan an thian te kalan om an hre si lo
makan ti hlom kher mai reivak lowa chuan aron puak le dopa mishing na tur tre thot tho man thra zui ngal valu paro khama chuan tiru izu chian shim shim tengu tin thlang lam pan chuan phim khur takin an suk thanga la thui pon la thlen ma chuan mite nom ho in ngamani chuan mal le malin min ma chon ta cheu ti tho man thra zui ngal valu paro khama chu anaw pakhat chu tir le thuain thang ruma avako tir ngala an ni chuan phim khur takin an nai thla zela an mu theita mi paruk hian pasaltha ani ti hriat takhian lo huala abula chuan nula ni om takhi ni kho hrelovin alet bala chu pasaltha po chu thisenin abual zui to dana chuan liamatur ti hairua lanilo valu paro khamale anaute pani chuan an bi kar lai chuan pakhat chuan nang nam chom tlangwal ve mai khan lalfanu katlan puye itivela mo ti pain ama pasaltha lulak chem ne na ding soitla mai chu an pan na ya chu pasaltha chuan ngoi rengin chu pa chu alo mel kar thu chu pa chuan ama pasaltha pan nai pa chuan achema phora in malbeite ka soye itiveya mo khonge ilu kan lateang ti pain ama pasaltha liam tur chu an bo phei pop maya ma se chu pasaltha chuan liam tur mani se lo do mai tum bik tlat lo rang takalo thun niam pain achem chu lo vai chuak ve ngal popa ama ron sa tum tu chu a thing thingal nok liam tur mai tia apong pozum na chuan pial ra lama pan tir don ta ani sutian thian pa dul thler nuang chunga a thing thit rup ta ka chuan pakhat chuan a silai lek chuakin han ka lir top mai tum lai chuan e khai khatia mi pakhat liam tur le ngal silai ne na ma chon ta chu ava pasal thazi lo vemo tirian han seta an hoi rual ngal thapa valu paro khama chu asilai lek ko wa chung hian aron pen chuak ta chung zinga pakhat chuan nangkha engwanga kan buaina ron inrol vengot nge ini alo tivin tuara pangan lani boka pakhat lek chuan laubik lo ni turani an mit meng po alarum al view mai valu paro khama chuan midik lo te ma chon tur chuan pial ra la tang po in kakir le du hial nge yang an ti chang phal mai chu chung ho po chuan soi mai turan shelo ni turani an ngoi thap loma chuti lai chuan an zinga pakhat chuan asilai chu valu paro khamalama chuan alo herrem rushet sheta ma se an mani chiang takalo bi reng tu an om tlat si thalaron vung fua a chu padara chuna in thiat bur ngal chat atre zui ngal thota valu pa chuan tu ma khan fin rol chu tum hausu hual be vekin ni to ati mek lai chuan thang ru ma aron lang lola ukam enga thilom zia aron ti sapa valu paro khama chuan athil mule riat chin zong an hril nu chuan thang ru ma chu pasaltha liam tur omna lama chuan an kal na ya pasaltha enge thilom zia hi le engwanga heng ho hian sengen ni ti inan zota chu pasaltha chuan thang ru ma chu amel wang nuwa anui saka heti hian soita ke hi suar pui kho pasaltha kania lalfanu nen hian kan in mel du ta kan lalpoin min narna trong kam voi khat ma ala chak chuak lo ma se heng ho hian lal ne na do tamin hekin khua ta min no chuatir antum ta an thil tum hi ka hriat ve ka wangin chuti maya chu chu ka tum bi khau lo fara nu le panei to lo kani na awangin min zuwa min musit em thina ma se chung zong chu enga ma ka ngai lo a toy zong in soita ila lal ne na chuan kan lei do khua nen in zom na ruk nei angin min hek ta chu thu kan lal na hriat chuan min ko turin tlang au pa aron tira kela churam lama kalo om sia chu rem changa mangin a chethei ang berin min lo chua ina kan ho chu ka in ka ti thin ve chu thia ve ka lo ni ti ka mu chuan ka thin rim lutuk chuan lal in ka pan nga la lal in ka thlen ma in heng ho hian min lo ti dinga
ma se ngai poimo lovin lal in chu kalut ta thova lal ne na thil ni dan ka soi po in lal chuan oi du to that silova chuti lai chuan lal fanu chuan apa ne na ngai dam min lo dil pui ve a lal zu pui rui thin rim lak lo chuan a fanu chu nang po hi mi do tu lama I tang ani mo I tlangval pa ka no chuarwal hian chuak ve ngal ro ati tamai ti chuan lal fanu nen hian mual per lampan turin kan ron chuak ve top maya heng ho hian an tumber lal fanu ka kianga akal vele tak sia wangin min ron zui ani hi ti na chan chin tlang pui chu a hril ta a chung ho la chuan hual be vek to in nga in chet han lamai ngaman om to tlat lo thangru ma chuan chutia anu te khua a rorel na dik lo tak lekko ani le farra anun temto ani awangin athu riat chu apaidam thei ta tlat lo chung ho chu thip takamelin asoi ta khadikem antivin thata anzinga pakhat chuan diklo dot vekani kha soi aron ti ve tatlat thangru ma bok chuan dot ani chuan enge thudik chuni ta antile a chupa bok chuan asoi lo angzong kha thudik chuani mai alo tibul mak thung heng ho hian an ma ni vaukual tu chu a mel enin alanau pang bok nen an lau viu san lovani hual be vek to in ngai lo phaise chu an boron to nge yang chuti lai chuan lal fanu ni kho helo chu aron harveta abula om te chu an mel kual rak raka mel riat lo tlangwal pian thiam zet atong kama thu nei mel tak mani in ring tok tak ti riat reng chu an mela thangru ma chuan alo mel ve chi abok lal fanu chuan amitala son rangkher mai thangru ma chuan nula in chunga thil thleng te hi min han kam thot ve ta che hei ilom pa ka atang chuan kan hre to thona heng ho hian dot an ti tlat boxia dam thlap hian a han tia lal fanu chuan okhur deuh darin thil thlen dan tlang pui chu a soi fai ta lenga ato patlip nan an khotlangwal pakhat an hruai tu ber ni om tak chu kokin hepa hian min be sei thina alam ka hoi ve lo wanga heng thil hi thleng vekani hepa ru man vek hi ani an ti chia chu pa chuan che taron thota thut mai nang mi hurnu tong thei zat zot lutuk ti paina chem chu aron vai chuak pu ta ma se lal fanu asa fu ma in ama chu nung lama alet ngal hol mai thangru ma chuan mei chekut thla po helo eng mi hring nge moi ni le ti painan zuan phei ngal ropa thir le thir in khakrikara natur tre that thom aron chuak ngala chupa chuan ban uai nuang chu hian ka thom min nun ram ro dariat la chan thei kara da thin tumani thangru ma chuan in khua kalo loi lut ngei dona enge thudik le diklo chu kan hai chuak vekang anti le zel ta ka chuan chung ho chu an meng khum ngal lapa valupa ro khu ma chuan naw te ko chuakin chung ho chu aphuar tir te a an buk laman pan zui ta a bukan vathen chuan an tlangwal wak dar te po an lo thleng hlom to a zuk tuai pakhat le sangal sum ruk don ka pin an lo chan mal maya an valu paten mi pangangot phuar chunga an ron hruai le pasal thaliam tuar ti hriat tak bula nula mel thatak local tel ve an mu chuan an mit meng chu zo na hlir hiana khata ma se tu man tong chuak hau lo chun zom le zel tur